guys, welcome back to my channel. Coming to Emilia Senior, Zitem C intern line na kan hey tun when he surgery intern last day niya hin ka complete ngaya son he kan trian min sero. Exact. Vena niya tuna hian eng unit ngayo ha. Unit 2 kan lu. Unit 2 an lu ta hey e bet sangin kan lu ta ni so bet dilemma group angin kan lu ta kai ma hi tuna unit 4 ko ma when kan last day niya but tuna ka trian pa ho te kan so an ma ni last day ni lo ni so hey kha hey a group te group khata hian pali te kanum panga te kanum kha unit son thana kha chenga nin train le ka vela kha when kan group chua ni ni ka chu when unit 4 ot ni nia surgery renting e kanom level te kron sai don ne chuan last day ni bangin hai intern logbook maintain nga ya kan maintain ang ka je gang logbook sai kha ron fill do na ka ta hian kan thil je train so kan thil ti game hi kan document khlap ani chu internan meet when jange meet pai na when jane kan assist to ti de chuan real peer pai na when jange kan assist to ti te kha ni do ta chuan when jange assist ni lawin when jange kan mu to kan en to ti te kha ni do na chuan when jange assist lawin manin kan ti te ni don ta hey ka hian kenin je ka hian ho wi ta at that time under supervision mo te kan feel do na chuan antinan hei bok kan lo la chok ta bok kan lak chona kan assist si lo hei kan pui si lo wa chuan doctor ten an ti kha wen jang kan en pakhat na chuan pahnina chuan bok an lak chwa lai khan wen jang kan pui pahnina pathumna chuan bok an lak chwa lain kai mining kan la choka but under supervision kan pute mu lai nge wen jang kan lak chwa chuan palina chuan kan pute mu lovin he mani chen wen eng jang kan lak chwa the ti te ka ni kan sia don mo eng kem hi kan document ve thapa chuan mi hi intern completion certificate ti nang han apoi mo ni so kan thiam le thiam lo wen jang kan ti experience te ka hian ne sil don ni so mo kan fill up ang nisina ka soida nang han he OT a kanoma pakhat major pakhat kanjawa minor pakhat kanjawa chuan tuna hian he station a him kan oma kan thian te lan stem te le moro le ai ma ni te pa chuan surgery kanom dan tlang pui lo se lokanga unit 4 unit pali kanoma tuna unit 4 a kanoma chuan bai last day nia eng unit ngai ni Unit 3 no man hey kan OP surgery kan nia ma pon nia kai pon nia ma se kan unit ai nang lo ba ni ting tu in kan in lo wen kan OPD OT ni ai nang ba in cheng kan ni ta nia kai tu lan se ya he an lo zo ve in zo ve do chiam ve kha ba nia chuan zona tam tak om chu vai nge in zai ni nga chung rai ti khania in zai ni nga chung rai na chan chu unit pakhat hian kar khata hian OT voi hi chen changa ni chu OPD voi hi chana wangin in zai ni sorka hospital te lo ni wangin in zai ni kha lo rei ve nga chung kha lo rei ve ni chu chuan on call te kan on call la kan on call in hei casualty te dar thuma tang atuk dar kwa theng kha ni ta khami hun chunga entina zanlai dar thuma porong kal se kai mani ten tur surgery case ani chon mo emo me in case po surgery lampang kai noi ni chon kai mani kan ten thina chuan mani ate film start ten ong kala sang ite khang te kha video toi te kala pui soi dan ko kha wang tu anong kal thu ta wang kan ron da lok nga ta ya ai sang e jetem se rong kal ga ya no mo inge ngai dan jetem se ke jal ti chu ko bai hat lo ka na ya mi no en ko shakot mai hi no chen ti kan lo mo le in ong kal je do ne dam do piang hai ni kan tak tak kan ong mo hai an lak em ne ma an lo ho the lo ni adam lo chu ho dei to ma se man lak nga lo mo bai spring bai do lo lu ko chuan kha tiang deuh kha ni me kan surgery om dan chuan next a hen na tu patang medicine a hen ku to na medicine a ko unit pathuma no ma 1 2 3 chuan tu unit 1 a kom do ne chu ma se medicine a chuan kan unit 1 kha kanom char do ni chu kar di ma se surgery a chuan kha tian 1 2 3 4 kha a chokin kanom ani chu ama sabere unit 1 a koma chuan lang ta unit 4 a kom thinga ni chu chuan zona te nei chuan na me non soenga chuan ka video te min lo en sakanga min lo subscribe sakanga chuan see you in my next video. Stay healthy and be creative. Bye bye.